ram huai sa chuam sajuk chal rang tun lai mi thang thar le zual te chuan tlang kam ti po in hreto lo mai theia tun ma in ti ve khang langila kan no pan ve lai huna kha chuan soi tam hle maya kan khuwa ngai po sajuk chal rang hi an zim to a ma se tu manan ka fu theilawa chu then om khorama ka in an lo zim le na in kap thu thei ram po an om chuang lo ni om takani hum tlat tu engemaw tak chu a om ani ange ti mai po ol tak ani reng ani sajuk chal rang hi ram huai nian ngai tak ngot dan hian thon thong ngai nom tak mai ania man lai pi le puhun lai atanga ngai dan lo piang an thla te hrila an hlan chhawn zel ania ka thiang lo tluka an ngai awangin pasal thaching kim in ti chal ngeng eng angpon ram palei lenga an ton ni kho point kap lovin an pumpel ram thin ani chu kan lu chil hma in kan kho le a che vela an zim thu hi in thlur hmasate ang kan khosir chim chong lama hian luite khang hului luanga chu mi kama chuan thal chawhme lai rok ai du sen til le hruizik ilo faran vai ram chuak ten sajuk chal rang thavel hi an hmu in pasal tha ho an hrila a chal rang ani thu po chiang takin an soitel ngala nima sela pi pu pui thuna eng he huwa ngai lawa palzama kalpa mai to huna cheng thang thar te tan tim pha na chan tur atling lo ani te che ka niang chu phur tak main ka thluk ngai tumin an zim ta a chutian zim ta chu an be sei ai ma angam pa in atlan thadu vak lo le ngala nai te silai hol chil deuh tho ten thalan thla a nima sela an ka fu lo nge ni tu man an kap thutlat lo maya makan ti hlom hle ani ome tu man an ka thluk tak lawa chuan len te kon lama akai phea chu po chu an zim le a thal chuan thla nual na in tu man an kap thule ta chuang lawa azim na atel ve puhmun moi angei pon ama ke ti mai lo chu soi tur po ka hrelo lam hni dan vel le ka tangin ka kapa ka silaya tlola voi ni thum lai ka chhut non le hnuwa amu thar ka thun le point atol zel tho si a mu theilo veng tu engemaw tak anei aniang ti mai a ol khop mai ati hial reng ani hemin hu hian mual cheng khorama akai chho le a mual cheng kho pasal tha te pon an lo zim le na a an kap thu thei chuang lawa mual cheng atang chuan leng khorama akai phei le a chu papakhat ramwakin hmuina lo kapa ani ero zoin aka fu ani ome aka fu ta ka chuan a let ngal hol maya nima sela tluhlen lawa lo tho le in aron tong chuaka akap tu pa chu chiat khum chuin enga tinge min ka ichak lawang atia akap tu pa chuan ka kap hleinem che mau pu ka ni kha tia changin ain sa seng san ta ani hetiang an ton ni kho hian pi le pu te khan ka kap hleinem che mau pu ka ni kha an ti thina chu chuan a an chhelo kha asu tir le thin ani ome khodang mual cheng le lengin an lo bei ve chung chang hi chu ti thangwa kan hriat ve mai ania chu wangin thu tak ani nge ye ka tingam lem lo pi pu te kharam lama hming cher tuma zanriak bu fai ne na ram chuak reng thin an ni a huai pon huai sen hlom na ro huai le rau hnu ma vel hian an tum an thul tir tam vak heklo ama ero chu tum khat lal do lu ra kho pasal tha ramwakin sajuk chal rang an kap zet ero chu an ti fu lo hle ani ome akap tu le ahmutu te chung ko in boina na men lo takan to ka a khono ta boi puin pui thiam sadot an thoi tir hial ani ome akap tu te hi zanriak bu fai ne na thok chuak thian za ho an ni a ani hni ni chonu thlang her zeta an wal upa thang hriman sajuk chal rang lian thazet zot tak maya kapa lo tling in ti takin hlim takin a hmuna an chan ngala ani hni na chau ni in bu fai la nei nual ma se lo tling tok to thawain hria in ho za in rel ta a ho tura anin singsak pe meu chuan kol ni apil ruai ani to a ma se pasal tha rual ti taka man mo lem lovin muang chang in an hota a chutian hota chu engemaw soin an ti pa hloma tui taka an ti bor lai chuan papakhat chuan a chem puya thei nghelani ti a hra chuaka a thian te hne na chuan kan sa chan nu hmuna khan ka chem pui ka thei ngil dai ani ome tikhan muang chang in lo han kal ula kavalam le zokanga
karon don cheunia tina kirsan le ta a an sa chan na hmun awa thlen chuan Peter pakhat sam tuak vek to hi alo lam der maya lam pa chuan a nui suk suka a chang le o kan chum duri kalo ka tir tak kher chu awan pui tak em ti in an trap le ri thin ani ome chu thil a han muzet chu a chem theih ngil po hra chang to lo lekin a billing a balangin a tlan det le ngala a hnuah pawh he pa le a kap tu hi nasa takin ramhuai hoin an ti buai zuia heta tang hian pi le pu te khan sa juk chal rang hi chu ramhuai sa chuam a ngain an kap ngai to lo ani an ti ani ramhuai in min vua kan chau chhuah liau hei hi kum sang ni le pahnia thil thleng ania ka han soi ve reng ange ni khat chu ramhuai chung chang kan soi lai mek chuan khodanga kan thian pa kan khua school ron kal khuma ani hi mi kutuarin kum sang ni le pariat khan athi to chuan ramhuai ko dan ka thiam asin in ngam ve em kan khua chuan kan ti fo mai a ron ti chuak phong maya kei chuan mak ti takin ho afin fi anan hrim iti ve ang u kei chu ka ngam zan ka tia midang po chuan an lo ti ve naka engtin nge kan kawang ramhuai chu ron kalta se engtin nge a omang ka tia thian pakhu ma chuan kutmin thla kanga an hman ro mu rem changa piang in min vuang a ron ti tamai ani chu kei ni rol thar thazarual in ti pa vel lai til por oin min lakian san ma hun lai vel kha ani bok a phur bera chuan ka han tanga kanu chuan awan tul lo tak in hlau lo em ni in thimai anga sin kha aron ti mek boka ti tak mel kan putlang boka ti ngei po kan tuma khuma vek chuan hola ani lo chuan chaukalama kan ti thin ati hnuwa phei chuan kei po ka ngam ti tu kan ni deuh vek to a huna tan in rin zan kan rota ala hma boka thil te kan han ei ri te a meizial timin meizial kuwa timin kuwa ama khuma ber chuan a fim chi an khia deuh khala a huai nan ati ani ma na keiro chana kan se vel mai thunga inven thil thuwa ti in hriam hreilam chem te fawa le eng ilo fashan po chu kan thuk ruta veka kan va in pasari kan ni puan cha to kan pa a rizai cha to kan sin boka min vua ni pon kan tornat lo thei ang ber tur kan ngai tu ani zandar som pakhat vela chuan chaukalama kan lut tarak loma power kan offa indicator eng tak ngial po kan hlia thima en na lai om lo hrim a thim phui mup mai ani a zam om du ang reng hle a kau tak ma chuan ramhuai min vua eng ang tluk po a na ti in han rak chiam mai la a pon lama mi ten kan thom hi an hra thei don chuang lo ani a han ti dapa a kau na man ruwa a han la a bu tleile them thei chu khong ri in a han ko ta a kan hming zong alam kim veka ka hming chu a hnung bera alam ve a puan kan in lukhup nga la minute nga vel kan han ngai changa chauka chu a ron ri tarak rakale ka rei kan thian pa robot chu ramhuai chuan a khoi ma saber ani turani a rak thota oya avana em ati vela chuan kan zawai mai chuan kut chu min han thlak ta ani chu a billing a balang om lovin min wachor mai ani kha thlipui le ruwa pui in do ang mai ani kan chauka chu an soi hing dura oi avana em kalua kabana ka keya arem rema chuan min hlap pop maya chet ngai na om lo kan puan sin lai hlim ngam rual ani lo kan hlim vai chuan kan thi hia lang a chang le min de ka kan han nui le ri thin luanga phei chu a trap na samai tu ma kanin ngai sakman lawa kanin veng thei bok hek lo ana ani e chetia dar kar khat don kutmin thlak nu chuan ramhuai te chu an re le ta tiala an re hlen nu chuan light chu kan han on ta a chauka chung zong chu phelse bung hli rina khat kan taksa pum deuh tho chu awok na vual bak chu hmu tur om lo kan duk cher chur veka ma se tu ma thi san chuak khop a hliam ero an om lo luang ero ala tap chara khu man a thlem fe nu chuan a bang ve ta hrama reilo te imuleng u kan ti a mu hil theiram po kan om lo ti to lowang u luang a chuan a ti a kan nui te lama za a dik tak chuan keipo kana ve hle a ma se ka tlom ngai tum hrang ve boxi a na lo ve chu kan ti tak na in tu man min oi sak lem lova
oi chi po vani su ka taksa kha an mu vek si a atu ka chuan le kan mit ta chu builu ka min zo po in soimia lo tur kan ti a kanu chuan in va han chaw tak em in at manani kha ti in min hau hrep nge a ho thangam si lovin kan nui pui vel tamai maya chu mi chol ka reng chu ina kan tom thlata kan chuak ngam lo ani ber hemi kan ti lai hi kapa jin lai ania kapa jin alo ho a kan thil ti chu kanuin avaril chuan thilo lo ulati nia min ti vele tabor bora kha hun kha kan nun hlui liam ta a angai nom lo ber tum ani hial ome kan thian pa khu ma kha ka ngai thin khop mai akum thu a chuan kan ain a upashat a amai ro chu kanin kom ngai hle thin akum thu a chuan kan ain a upasheta amai ro chu kanin kom ngai hle thin ani ma se khomhun lo na fam chu in thena tur thin si a kumsang ni le paruk kha kanin mu hun ber chu anita kumsang ni le pariat December thla a thi thu in min han deng tamai chu awoi om lo rum mai an khuwa mi te ka han zota azin na mi kutura thi ani thu an soya avarap thak em a hodon hian anaute Christmas thomhno te alei sak diama ani chumi zan chuan ka thian pa chuan to sol na men lo chu a han tok ta ani mi re thei an ya wangin thu buai eng ma an ziak lut lova ka thian pa nun na hlut tak chu a tham ral ta ani kamang ram nge atak ram ziak tu Richard Russell tu na ka sai tur hi keima ton nge yania amai ro chu atak nge kamang ti ero ka hra thei tlat si lo ka thian then khat ka hril tela chuan sei chuak to lo turin min nor fo maya ma se he tiang lam lo hra deuh hlek in om takin kan sei lang ve ange kumsang ni le som paruk jun thla vel kha anita in ka hria zan komulai chu tui far ri fep hian min ti hara chutia ka har hnu chuan ke pen ri thlar hi ka hra zom le a keima tho chuak chuang si lo chuan kanin hnuai atanga papakhat mel sorneng nung hi stepa chuan a local chho cheta a taksa vel atang chuan tui chu a far fepa ari po chu a chiang ang reng hle ka khum lam chu a ron pan hnai zela ka khum bula chuan dingin kamulai chu min ron bo thuta kanin buan ta chiam maya ka chunga chuan a thua ka taksa vel chu a ham buana a topa khuma tang chuan ka tlo tha thei ta sama kamu hil chu ka har ta zoka ka than te chu alo tla hluama ka lo hlau hle ni turani kamu mangan hlau chu ka valom em ka har chuan sana ka en dar thum le min somni panga lai alo ni to a mu mang mai ni kha ti pa in kamu hil zom le deuh maya atu ka po chuan pa ngai takin ka tho chuak le a amai ro chu tlai lama ka in bual tur chuan ka taksa mun ranga chuan hamna hnu ma duk hle thua chu alo tam hle maya ka ban phak lo na tur ka hnung lam thleng chuan alo om tamaya mak ka ti ta hle a kamu manga ka hmu zong nen chuan ka chung te chu ka hril ta a ka taksa duk vel le in rin te chu kan hmu a an ni la chuan nangma in hamaniang min ti san maya mak ka ti dewa lawero ka tum lem lo omero anuam du ran lo khop mai kumsang ni le som pasari tir lam February vel khan a chunga ka thil ton ka soi tak chan chin khi ka thian pa hetiang lam tui deuh hnen a hian ka lo hrila ngai nomati khop mai amai ro chu thu ka hril zan chuan ka zan mulai bok chu ka har le a lukhum par khum pasang cher lampang a hmel hmu thei si lo chu ka khombula tak chuan a lo dinga a hmel chu a thim veka korfual ni om tak a hak ero chu ka hmu chelewa a om char no chuan a kutin ka en chu alo sei sung maya ka han hoi chho le che chu a kutin chuan ka oma hian minron ham shroka ka phuzoka ka har chuak zui le ngala a ma ang bokin ngai that lo na em ka nei lowa ka thu soite ka mangphan mai ani ka ringa laulem lo chuan ka mu zom le maya atu ka chuan ka in bual talawa engma danglama om ka hrelo boka atuk le ka in bual tur ero ka taksa ka oma tanga ka dul tha hian thil hriamin a na hnu ni om tak rang bel kang kak thuk si lo hi alo om le a ka hnute hmur zon vela hian tlema a pheizong dein pakhat a in rin boka ka kor hak chu ka en thina a tet der mai si lowa ka in ham ti donila kor tet si lowa manin ham pil kha ni thein ka hrelawa ti ngai na vak a om chuang lo boka
ka chung te bok ka hril le a in ham le niang tong trai tom ro min tir ngota an thu soi po chu ka zom ve hle nge mani loka ka thian pa bula ka soi chu lukhum par khum iti chu he pa hi ani em a ti tamaya a thalak min hmu a chiang lem lo maila ani ngei chuan ka hria a lo hmu to tam tak an oma an hmu dan alem te an ziak thin te an ti a makati in ka hlau ve deuh lek lek mai ko har in ria na a ziak tu mek mangai zuala changte he thu hi kanu u pasal min hril ania apa ton ani nu pakhat hi a boral hlau maya kan veng tlangwal te pawh riak turin puan thuah nen anin pulut sap sapa ma se mi tongka atanga ka hriat danin tlangwal then khat te chu anin pu chhuak rang le hlom khop mai zan khatan riaka chuan lam fasha te ten siama an mut bu nen an hole dai thina tlangwal pakhat chu kan zot chiang ta a heti hian min hrila zandar khat le dar thum in kar vel aniang tap chhak lamah hian thawm hi a ri nek nek thina chhuat hiat ri ang deuh hi ani a tir chuan sazu vel ni tura ka ngaia ma se thori hruap hruap hi ka hreta a thawmah chuan sazu ani lo top ti chiang takin mipa ngai chuan an hre thei ang a chang le mithi tur thola vak vak emo thotha thei lo thola vak vak ang hian a ron thole huam huam thina nuam ka tilowa kain pu chhuak ta ani atia ti chuan kei pastor meu kan kho a tharau sual ti buai te lo ma chhon ve to thin kani angin ka chan pual le ka chin fel tura ka ngaia zana zai khom an ban rualin kan nu chu ong pha buat sai turin ka tia kain pulut ve ta a som pahnih vel a ria thawm engma a awm lova dar khat a ria thawm engma hriat tur pawh a awm lo ka ril ru te te chuan pathian mi te hi chu ramhuai te hian min ngam lo te ka ti ril ru a thawm awm lok lo awangin ka lo chhin seka dar hnih vela chuan kawngkhar in hawng ri hi ka hria a mi thi in an kawngkhar kha a hnuai lam kalna a bal to a chung lam pawh kha nam hon thei deuh reuh ani ti chuan ka lo chin seka wang chuan ka mang hriat ruaya ma se tap chhak zona chuan bok deuh thlopa ha dam ti dewa thahuai ri hi ka hreta a ka har chiang hle mai ti chuan ka beng ka chi a thil hiat nak nak ri te thahruap hruap ri te chu ka hreta a chu vele tungei ni ron in lan ro ka han tia a thori le hruap hruap a ka bible ka phora hne na ka puan khuma nang ram huai bol hlo i ni na ka hria lalpa hmingin helai hmun hi chuah san ngal ro ka tia thawm chu a re dewa ma se a thori le ta hruap hruap mai ka thin rim ta le ti ngai na ka hre bok si lo ka sir a chei che chu ka bana tap hnuai thim chha tak chu kan thawng phei che mai chu mi thi chung te ui puidum hi a ron belo chuak nol maya ka phuzok maya ani na taka chuan ram huai thori emo thlasang ani hau lowa an ui pui hritlang thori lek kha lo nia kei pon hne na te kha kan puan khum vel kha ania khata tang kha chuan mi thi in riak po an pun le pha ta ani